Hlomir thlani som pakhat thotran ni kan lo thleng ve le tareng mai Khovel News langsar zual kan lor le dona tuntuma hi chuanin India News mangin bul kan ran thung dona Gulf lambuaina thuthar te po puan kan tum dona ni tun haya India Defence lama bung thar le maso na lian tak mai aom chhome ka hemi chung changa hianin India media te pon India Defence malak na anon puang na sa ve khop mai mani khan thui vak lavin kan tar lang to hypersonic missile chung chang kha Russia hi khovela hypersonic missile technology amruai tu ni dan te po kan tar lan to kha Russia hi hypersonic missile a chuan amruai tu ania China te tin US te kan puan tak le kan hriat to angin Iran hian hypersonic missile nei angina in soya nikum hasalam khan lo test to nge ani kha hypersonic technology lama India chuan mason na ro pui taka nei ta meka DRDO chuan extensive long duration test lotling takin an kalpui ti soin chumi tan chuan cool full scale scramjet combustor lotling taka an engine thuan puang hei hi hypersonic missile kan neina atana kongpoi mo takani hypersonic missile technology hypersonic missile development India chuan mason na ro pui takapal tlang ta mek ni in Defence Research and Development Organization na laboratory of DRDO chuan soin tuna hian scramjet combustor hypersonic missile a engine pui ber chumi chu reizok le hlotling zok ate sani thuan soi he te si scramjet connect pipe test facility Hyderabad a me ni ko khan test ni in second sangkhat jan hi borvel je thei hi test ani January thla a hetiang ang bok combustor second zasari an lo test nuwa tuna hian second sangkhat jan hi je test ani le ta ani India na hypersonic propulsion program lian taka akal pui mek na lotlin na haom nia soyania combustor te hi DRDL scientist ten an develop chhome ka nia scramjet engine test hi supersonic air breathing system ramchunga hetiangang test na le khoina liquid hydrocarbon endothermic fuel le high temperature thermal barrier coating ti te advanced manufacturing process ate te sani bok Secretary of Defence R&D and DRDO chairman Dr. Samir V Kamat chuan hete si India na long term hypersonic ambition a local pui to na a melung pui mo takani thua soibok hypersonic missile ni mo cruise missile ni mo hengte hian sustained power flight chutiang chuan mamo a chak taka an thlongai wang hianin chuta chun engine ten ado langai mai ni mek panga aya chaka thlok tur ngat phei chuanin a engine hi voi engemaw zat te sangai renga a hnu kal tur ber a propulsion critical technology lai hi a harsalai ne soi ani bok thrin ani India chuan second sangkhat jan hi jet scramjet operation demonstrate na in heta hian hlotling takate sani thu soin khovel huap ngai tu chuan hetiang tuna India na scramjet endurance test sanai hi ram pani chen hlotling takin an lo test to chu Russia le China te hanni Russia phei hi chuan hypersonic missile engemaw zat anei to nge ani kha US in tuna India na an test ang hi ala test lova ates hun tura ati kha US po hian a son hla ani heti lai hian India chu MIRV phurthai missile system panni nei tu ania tuna hian official apuan ani Agni Prime le Advanced Agni ate hianin MIRV man thai ani don ta chutiang mang thai zinga India chu atel ve ta ni India hi tuna hianin MIRV panni phurthai tur missile system nei tu ni Agni Prime KM sang ni z ka pha kha MIRV phur thaina nia re-entry vehicle pathum a phur thai Agni hianin KM sang a chuang ka phakin heipo hi re-entry vehicle parukvel phur thai ani bok hetianga hlotlina India na nei chhota ka wang hianin nuclear deterrence posture lom turatan ama in ve na tan chakzokin ma la thaidon tina nia MIRV technology nei ramzinga India chu tuna hian hlan kai nom veta MIRV ti hi multiple independently targeted re-entry vehicle tina hania Dr. APJ Abdul Kalam Island Odisha te sani missile hi payload thanem tak phurtir ania a target lama Indian Ocean region a target ne so te kina bei
flight data atanga confirm ani dan chuan he mission hi hlotling hle a he MIRV system hianin India Missile Guidance Technology a tangkai na lian tak anei don bok Agni Prime hi lo en lokela Agni Prime hi Agni 4 atanga upgrade kha ania Agni family zinga mi ania true state solid propellant manga khalkal le nunna pe kani hei he tlang point kilometer sang ni ka pha kanga record ani boka tuna hian MIRV he Agni Prime hian a phur thei ti nem nge anita a tin advance Agni a hian in KM sanga chuang ka phak India hian nei bokin chuta chuan MIRV hi vo thai ani thu le nuclear strike theina atan India chuanin mason na ro pui taka nei chho tabok chutenga MIRV India missile ina an phur ve thei hani don ta ka chuanin voi khat ka target engemaw zat bei thei turin India chon chakna nei tinani omse chu MIRV hi bom puak chhong internal missile warhead ta lo vota se a warhead chu missile atanga thlok chuak in target rang kha bei kwal thei tinani MIRV technology nei hi khovela pon la tam lova United States in nei Russia in nei China in nei France in nei boka UK in nei boka India hi MIRV kap chuak thei missile chi sang panhi nei tu zinga ain hlang kai veta o gulf lama lutila tun hi cholni zana nia he thu kan bo chela thleng hi chuanin US in Indo ti topna turatana ruam manna asiam point sompanga Pakistan kaltlanga Iran a thelu kha Iran hian kan ngei to don an ti ani khamaro chu US ne na an thutluk na kha han siam lok lova nili ninga aral nuwa Pakistan ne na Iran chuan US rotna a chan le thu a hril nia soyania Pakistan hian Iran chan na chu an dong to a tuna he thu kan bo chelai thleng hi chuan khovel hriata puan zaral ni lova chutiang kara chuan Gulf bel bo ruak so sang tak hi mek ani he thui ngai thlak hi chuanin bo ruak thar te polo thleng le man to mai thei bok heti lai hian Iran in na supreme leader an nei Ayatollah Sayyid Mustafa Khamenei chuanin thu chu asiam ni Iran lam chuan an soya Khatam al-Anbiya Central Headquarters Major General Ali Abdullahi chuanin Iran Armed Force te in ring turin a hriat tir nia soyani hei hi Iran in a US rotna point som panga channa an pek Pakistan hena an thon lai bor vela Iran lamina an soi ania an Major General Ali Abdullahi hianin Iran sipaite boruak sipayan niemo tuipuilam sipayan niemo ground force te poni sela in ring taka om turina hriat tir nia soi ania chutianga ni chuan Pakistan hena Iranin US rotna an pomle pomlo an ngai tu mek lai hianin Iran chuanin indonala mohoi maidon nge nia US rotna hi an hnol thu Pakistan hi an hril to jok ti te he thu kan bo chelai hi chuan ala chiang lo thung kan punta gang khan Iran hian US rotna point som panga omna kha an hnol ani chuan US chuan Project Freedom a cholson leilok chu a thar thole don nia puan ani a chutianga ni chuan indona puang tlukan ni omje bera chuan Hormuz Strait hi Iran hian an ram chung an ta an thu neina hani thulen enkol mek thule an ven him thu te han puang choi choi ania englong po kan thu lovin Hormuz Strait a hian paltlang kaltlang an tumani chuan ana theyang berin kan beidon ani ti khan Iran khan an no soi to bok chutiang kara chuan Iran in US rotna point som panga omna Pakistan hena an hriat tir to Iran ngaidan Pakistan hena hian hriat tir ani to a he thu kan bo chelai thleng hi chuan Iran chan na hi engchenge ala chiang lovani Iran commander chuanin tuna hian kan si paite anin ring vek to a US target lama kan missile te kan lok vek to ni ti in asoi US hian an chut sual tur ani lo ngun takin han kalna kong turan enanga ya chutianga thutluk na diklo US hian asiam chhun zomani emo kan hun ma kan long kan tanker kan engkim min bei sakle ani chuanin ayaturu zo ka chan le dani tur thu Iran commander chuan asoi Iran commander soidanin an sipaite an military force te chu ram engpo beina laka ana theyang bera chang le turin an ring meka mel malam hun ma target kan lok to ni ti hial khop khan an soi ani ole Hormuz Strait a boruak so sang taka mek lai hian Iran Dolphin de chu Hormuz Strait a mel ma beina chang le tur le do le tura anin pei thu le
zalin na an pek tak thu Iran Navy Chief chuan a soi US rutna point som panga Iran in a hnawal ani chuanin Iran chu beipui thlak na hmanga nuai ngal tur ani ti kha Trump khan a soya tin thu thar ni min laman nei le chu tiang a Iran in an hnawal ani chuan Project Freedom an kalpui chhun jom tur thu an puang ani kha chuti lai mek chuan Iran Navy Commander Rear Admiral Sharam Irani chuanin an sipai ta chu tuna hian anin peitoa submarine light submarine a hminga tana Dolphin of the Persian Gulf tia an phua chu Hormuz Strait in ring takin omega ni mel malam be na changle thei turin tuna hian in ready to ni ti in Iran Navy Commander chuan a soi Rear Admiral Irani ina soi danin Iran siam light submarine hi tuna hian avil chin ti zo sak kania Hormuz Strait veng him tur hian a chak to kani ti in Iran lam chuan an chuang hle ti hriat an commander an Navy Commander soi dan chuan he submarine hianin tuipui abikin Hormuz Strait a hun reizok darkar tamzok a deploy thei to thu soin mel ma hmun ma chuin ati che thei bok ani ti in Iran Commander chuan a soi bok Iran Navy Commander chuan light submarine te hi Iran naval officers tele long sipai len long na thok tam takin an troyo ma he Dolphin hi Persian Gulf atuna hian a duty ti in Iran lam chuan an soi IRGC missiles lock on enemy targets ti hi han puang chhun zom le lokela hi Iran Commander ina an soi hania Commander of the Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC Aerospace Force Brigadier General Majid Moshavi chuanin an missile le drone zong te mel malam targeta lokin chu teng chuan kap chuak thei mai nan in ringani ade inrin ni zana message ati chhuwa Iran Navy ho tu Brigadier General Moshavi chuan IRGC Aerospace Force missile le drone te tuna hian US anron che ania changle thei tur le beile thei turin position anom vek to ni tiana soya we are waiting the order to fire the in ka chu hun chet hun an nga mek thu Iran lam chuan an soi bok ani he thu kan bu chei lai thleng hi chuan in indo na lian tak kha ala thleng lem chuang lova amai ro chu US in ro manna siam indo ti top na ta na ro manna siam point som panga te Iran chuan in a chan le thu he point som panga US in a thelu an thutluk na Iran thutluk na chu Pakistan kutan hlan kan ti to kha he thu bo chei lai thleng hi chuan puan zar lan ni lova Iran hian an hol nge apom ti po an la shelo ma ro chu he tu he thu ngai thlak thleng amai ro chu he thu ngai thlak tukin jing lam hi chuanin thil a chiang to nge yang kan puan mai le kan puan tak lo zong te voin tlai lama ti lan front puan chuak an tum dona in lo ngai chang vek don nia Russia Ukraine in dona he kumli zet men kalta nia video masalama te po khan kan hantar long zok to Iran le Russia in le china that zia te kan soi to kha Iran ina hete hypersonic missile te sanga in soi kha an mani ti mayani don lo ti chu mitam takrin dan ani China emo Russia mo ain rol ngei rin ania he hypersonic technology a khovel mashwai to Russia hian Iran hi pui ngei rin ani chuti lai chuan Iran drone le missile ngamazat Ukraine bainan Iran hi thon alo ni to nikum masale indo an kalpui than atanga relo te a khan Iran atang hian drone ngamazat Russia hian alalut ni soi ani kha hei tuna hian intelligence report li ko omnia soi nia Russia hian Caspian Sea atangin longlian turu takmayen drone component drone na man bungro then khatangte Iran tranpuina turin Islamic Revolutionary Guard Corps din tharlena atan Russia hian thon don ni in an soi hei hi nizan lam khovel media lian zongjong tena an puan ani bokani report alan dan chuan Caspian Sea hianin tun matangin Russia le atho puiram engamaza thian sumdon na an local pui to helai tui pui Caspian Sea kaltlang hian indor ton na te an lo nei fo thin ani Hormuz Strait paltlang lawin Caspian Sea tui pui kong hnazo ka Russia hian Iran tan drone parts le component than khata thon don ni in kan thula na te chuan an tar langa hei hi alo thon to jok mai thei ti te po an soi dan ani report alan dan chuan Caspian Sea he zo em awangin helaya longkal te
han chui zui emaw han hmuh mai a har sa nia sawi ani thina sawi dan then khata chuan Moscow le Tehran hian mipui mamaw ang chi sum dawna huang chhunga a huit te le eitur item ang chi hrang hrang te Caspian Sea kaltlang hian an lo in supply ton to thin nia sawi nia chuti lai chuan Iranina an hman tur drone component ang te Russia hian tam tham tak mai a thon don ni in US media te chuan an tar lang ani report hrang hrang ten an puan danin tun ni somli in do lai khan Russia hian a drone chakna za somruka hmangral nia soi ania US Israel an beiron na kha Iran chon na taken a chang le ta Middle East Gulf biala US mun ma le July US mun ma thleng tu a host nation te hianin Tehran atangin beina lian tak tak an tok nge ni kha American policy makers te chuan Caspian Sea hi geopolitical black hole tin an lo sei fo to US ina sanction local pui thin ang te pumpel na atan helai ti pui zau tak hi Russia le Iran hian an hmang tangkai thin ni a soi ani bok Caspian Sea hi Iran atanga Russia bungra supply nan Iran hian lo hmang tangkai viau to boka kumsang le somni pani khan Russia military chuanin long engemaw zat heta hian tirin Ukraine beinan khan lo hmang tangkai to bok ole Qatar chuan darkar somni palikal ta chunga Iranina a beina niangai chungchanga chui chian na an kalpui investigation an kalpui ti soin Iran beina nge nia hi kandem takzetani ti in Qatar lom sarkar chuan an soya an sumdong long an cargo ship angte tin zon an ni chu an hria thiam lo thu le Iran malak na nge ani thu Qatar hian an soi Ministry of Foreign Affairs of Qatar chuanin hemi beina chungchang hingun takin an chui le ta freedom of navigation tuipuya kaltlang phalna zalian taka kaltlang phalna chuta principle meka bo chhiatna lian tak ani thu Qatar chuan an soi bok darkar somli le paret kalta chung khan Iran atanga beina ninge yangai drone then khatten UAE han beiliam haro chu UAE lam hian an lo kap thla nia soi ani kan puanta kan khan UAE le Israel chuan thodun na thata kan na ya Israel hian Iron Dome le Iron Beam UAE a hian an deploy nge ani kha kan puan to kha tuna Iranina UAV drone manga akana hianin thile hliamanom thu he thu kan bo seilai cholni jan thleng chuan hria talani lova UAE Defense Ministry an puan danin February ni somni pariata Gulf buaina haum nuwa UAE a hian mi pahnian thiami zanile somthum zatan hliamani avain UAE Air Defense te hianin tun ni somli zat mai in dawa khanin Iran atanga ballistic missile zanga somnga pakhat an lo kap thla a cruise missile hi somni pakwa zet manga UAE chu bei ani boka UAV zongzong phei hi chu tam takan nia sang ni zani sombuk le panga Iran atangin UAE beinan Iran hian a hmang ni soi ani heti la hian Ukraine Russia in beina halakal chhawmia mi boka Russia hian nimin nizan lam khan be puithlana thar Ukraine a kalpui ni soi nia heta hian mi pathum an thi ni in Ukraine media te chuan an puang tarkar somni palikal ta chung khan mun zale somnga in beina thleng ni soi ania US in Ukraine le Russia in kara ni thum chunga ta na in ka haya puan sak Russia in victory day man lai mek Russia in victory day man don wang khan Ukraine Russia in ka hai ni thum chung ka man ani ama ero chu hei hi Russia hian bo chiani ti in Ukraine chuan an pu ani Russia beina hi Ukraine po hian an chang le da drone engemaw zat Russia ram chunga an tir lut ve ngal nia puan ania Ukraine General Staff chuanin darkar somni pali chungin in beina hrang hun za chuanga thleng ni na puang bok ole pon tur hi chum treu mayama ro chu ka ti china han kan handu tok le photanga Russia Ukraine an boi khop mai zela teng chuan enge an ni po hi engchen nge anin beidon hi hriat ani lova Al Jazeera ina puan dan chuan Putin hian in do top lama hoi ni in apuanga chungte po chu enge a chan engchi enge ti te po kan la tar lang le turanga ila tunin hmana chuan US Iran boruak tanglu to ka wang hian helai Gulf ram te anla mangang viau maya tin phudep de pin an lo mani deuh ber maya US rotna point som panga indona ti top na tur Iran hena athona kha Iran hian engtin nge andon chontak Pakistan hena chuan an thelut ngei to maya han chan na kha he thu kan bo selai thleng hi chuan engang chan na nge Iran hian an pek tak ti te kan
ngai chang zel tura nga ila tunin hmuna chuan he thubo chelai thleng hi chuan puan chhuah alani lo ani an chan dana zirin helai bial boruak chu adanglam chho viau tura ngai ani bok ole khati china ha kan du tok photanga tlai lama thu thar le tuna kan la hriat man tak lo thu chiang jok te kan hre thei dona chuwangin he channel hi voin tlai lama te min lo ngai